Hello. Kaile Geronimo channel crime video thar lo chok leta. Tunjum kan video hi nau pang case ni dona. Chuti rol chuan victim torna le arab thak lai kha kan soi war du lai ni lova. Hnuchhuina lai investigator te malak dan lama zo karin sorbing le dona. Nau pang case ni wang ai thak shom turang chi khan ni lo tura kan ngai ani. He video hi entertainment le educational purpose atana ti ania. Miril shoi koi zong le tharum thona promote tumna aomlo tin achunga thute hi internet atanga la khom ani e kumsang zakwa somriat pali September ni sompasari thochan ni tlai dar thum velania Arizona State Tucson khopui dai femom flowing well sa cheng nau pang duam tak kumriat mi Vicki Lynn Hoskinson-i chu school atangin aron hode uchia hlim takin anu debi ne nanin koma anu te birthday kat tur ziakin dakbo mathak turin an lo ruwa man ani anu hian afa te hi a en kol thlea an himna turangai to wangin mani chawina chuatir ngai mi alova an u nawinemo thiandang nenemo mumal takin a chuatir thlap thin ani mai ro chu mini chuan Vicki u te chu an skula sports and practice don wangin aron hotlai don hlau maya nau pangti taka Vicki la chuan an birthday card je ho dakbom of thak chu achak to em mai sia anu hne na chuan mani chau po akal thei thu sein kaltir mai turin adil seka dakbom omne chu an omna tangin a hlavak lo bok nen anu chuan nidanga ati ngai mi lo danin afanu chu ama chawakal tira rem tita ani Vicki kalna tur chu are berat chut poin minute som kalvel lekania dar thum lechan ve malet lenge ngei turle a thente na po peng koi mi lo turin anu chuan acha thlapa ani poin alet le ngal tur thu sein in ti thei takin athir sakor senda ngai nat em chuan ain khal chuakta ani pidebi chuan afanuron let le hunchu ngaklel takin alo thlir renga minute som niral nu chuan kongka thom lo oma Vicki ni tura ngai lain a base lo deuh main a u zok lo ni tlat mai an practice tur chuan thula wangin tum aya main ron hole si hilo nia Vicki ro mu ture rengom lo anu chuan a u hne na chuan chanchin shilin anau chu wangai ven mai turin atia ati ngai hau lo danin chum ningot an mani na fa te chuatir ta ti na ani chu pidebi chuan arin aya afanu chu thangre ta ka wangin aril ruang a thatlo na nei chan toa chuti rol chuan nau pang mai alania a thiante in firma mufunga atel ve ngal dai te poni theitin ain nem lea ma se ama ngai ventura atir awuron le chuan angai thatlo na chu bel chainom ta ani au chuan Vicki thir sakor chu dakbom bulmaya kong sira mu thule anawro mu turom lo thu aron seitamaya debi chu amang ang le zolta awin Vicki cycle mu na mun nia soilama chuan ain khal chuak ngala a soyang ein thir sakor po chu awa muwa ma se afanu Vicki ro mu turom lo a che vela de chuan zongin anan aw vel ruaya ma se chan reng om thei chuang lo ani pidebi chuan afanu chu a sha chianga a thir sakor chu ngai nai na uem ema engwang main chulai kong sira chuan hun po hung thalovina kalsan mai don lo ti sha chiang thlata a chung rila thil diglo om ti hriat na nget taka nei tangal ani ti chuan thei topin an chung kat nai le an thian te in a pen koi theina om an ngaya te chuan an zong ngala ma se tu mai nan mu thun soi thei thlat lo maya chuta zet chuan thil diglom ngei tia chiang ta hle ti chuan Vicki thir sakor chu an kara hlangin inan hophea an thlen vele police an hriat tir ta ani chutiang bokin Vicki papo phone an shil ngala ani poron mangang khop mai ana thona mun atangin manmo takin ron tlan ho ve ngala afanu chu aron ngai tua rem hle abo na chu hun rei tia soi turala nilova
tlirol hoklak te phei chu ni se ngai tlang alon veniang hanti mai te po thil om takanianga police lampoin chuti takin an la khuk pui chung lo mai thei a mai ro chu nau pang kumriat mi lek mani chawata sangai lo a thir sakor ui em kalsan mevin chin hriat lovin a awm mek ania han ngai saklo chini lo reng ani tichuan police te chuan man la ngal zunga Vicki thlakingin chulai veng vela chuan an zong ngala dan naranin nau pang bo khei sa reng hi chuan chet mat lukom lova second tin hi a hlubik thinem ema chet ran chuan nungdam mu lena chan sa thasot thin chu shein police te po hian thei top tak me van chua mi bo chu nungdam nge shoi holen tumru hle ani Vicki in birthday card thlak tum na dak bom in huna chu kongpeng chuam lun laia ania a bulloka chuan ei chop dor lian ve pa ngai takawma chu dor nei tu pa chu komin chumi tlai dar thum le chan vein kar vela chuan thilrin hlelom mule hriat aneem tite an zota Vicki thalak chu mutirin chu no pang chu lo mureng rengem titen an zot boka chu pa chuan thalak chu an thlek fanga a mu to thina ni nain chumin ni ero chuan humi lo nin alo in soya anri nain thila harsa dona ang riau mai police te chuan thil poimo engmatal hriat chu tumin man la zui zela an mi kom dang poimo deuh chu Vicki thien kom ngei ve ber Jennifer te chung kwan nia Jennifer le anu te chuan chumin ni kher chuan an humi lo nin anin soi ve fea a mai ro chu Jennifer now kumnga mi lekin chuan in biak na thom chu lo shevea Vicki chu a hmalokin a hmunin alo in soi ni ome an kota in fiam line thir sakorin ron kala au Jennifer om lo ran zota om lo thua lo chana wangin atlan tlang le tamai nin a soyani Vicki tlan liam na lam nia hriat te po chu a kok wa boka ma se han zo chik viau donin nau pangkum nga mi chawalania han ti chiam chilani boksi lo tichuan akal na lam nia soi chu anan zo le te top maya atnu dewa rol thar pani thir sakorin an ron tlana chung mi te nena Vicki an mulon an zo chuan tlai dar thum vela chuan an mu ngei thun lo soi le ta hlau mai an soidan chuan an ni chu Vicki kal tumna dak bom na lama tanga tlan chanan nia an mani tok zongin Vicki chu ron tlan ve thung nin an soya Vicki kal lam nelan in tok ti nani mel police te chuan chumi male nuwa po chumi ni shim chuan thil dang lam deuh mu le hriat an neem ti ten an zot lea an ngai to wang nuwa Vicki an to ma deuh lokhan kardum pakhat muang em atlan an mu thun sei ta hlau maya chu kar tlan muang rutuk chu makan ti ema wangin a number te pon lo en ngea California state number ti an hriat nuwa an tlan pe le tamai nin anin soya tin Vicki an mu chu chumi hnu deuh lok chu nin an soi bok ani chu kar le Vicki bo thu chuan in zom nan nei ngei ti turin evidence chun la nei mi alova chu ti rol chuan Vicki le chu kar chuain tok ngei don tiero a hriat thiam thei maya ma se mutu rol thar pani te chuan a driver chuan pon lo en lem lova engang mel pu nge ti chu soilo mingo nge mi hang mi pange ni meichia ti takngel pon sei thei tlat lo eng poni se chu kar dum tlan muang tak state pon registration plate mang bok chu chulai muna an thil dang lam deuh hriat chuale chui zui ngai masaber chu alo ni ta a mai ro chu an nau pang bo ne nain zom na chu a bo chan na lai vela muang cha nga tlan lai an mu ti deuh zong chu nia anin biam ti taknial polo mutuanom chuang lova hala boi thlat ang reng khop mai tin kar chung chang soi tu rol thar pani te chuan California state registration ani ti soi chiang ma se a number takeron lo chin chia le chuang bok silova mi khol tu tenemo chulai vela chuan me hriat te in zongin muang chang in house number ten run thlek kwal te poni dai thei ma se chui zui tur dang hriak anom chuang hei nem tin chu gari lama chuan ril ruan han petaphot ani thil thalo berpo thleng the ni tian shereng maya chu wang chuan mi bo zon ringot chu du tok lovin
enge mo pala atira changa Hnuchhuina kal dan sheve vek turin tol thana chui tur big te po shet tiran nia anni po chona poimo zia shiain chu investigation na kai shoi tur chuan homicide detective Gary Dimersa anron ruad ve tangal ani Hnuchhui tu chuan Vicki bona bulloka school pakhathi command center atan an buat sai ngal ruma chulai mun chu mi bo zon kai noi zong information center atan te malak na thlir ho nan te malak zel dan turin shilton na tan te le thil chula pianga man turin an thuam thangala amun office an ron son te po ti thei hial ome tin mi puininge moron soidun nei te po lo dong song turin telephone mo zat an da ngal bok ani Vicki bo thu chuan khotlanga fan chuak ne hlea a hria piang in an line at ema nungdaman mu le ngei theinan chaneman ngai tlang hlea mitlom ngai zatel fer on thok chuak ngalin bozong tur chuan an ronin peta sup maya chumi branch chumi section na tlan ni ti ovangoron chuak pon ni shan lo tlom ngai na wang liewin ani ber ti chuan police te kai shoina hnuaya omzenei takin bozon na chu anan thok ta Vicki bochan na nian shiat athir sakarlo na lai chang chuan in zar pharin mani mazon chak chu athom no thememo thisenemo ama kai noi thei thil shim mu chu tumin anan dap ta chara ma se chutiang taka uluk le film khura an che chung po chuan mason na rengalom thei chuang lo mak deu mai chu Hnuchhui tu ten aron chua pui ui fing abika an train te me upoin han chui zui turim eng man mu chuak thei tlat lo maya chu te chuan be se na di chau zual viau maya Hnuchhui tu te tan ro rel thiama har tak zet ani hun la chu akal chak tel telemoti mai turania anule pate tan phei chuan mangan thlak tak zet toa an fanu chuan mule le theina ni don phot chuan anin huam thui don telul nen chumi a mule le nan chuan ing tia malak tur nge tian shetlat lo mai chu a shom lai berani zok si manifa nau pangte enge torang khuyang e omang laule thabarin emni omang ti zong te chu ngai tua ngam po ni lova ngai tua lo hlei theini boxi lo munan ruma an thla phang tak zet toa aeng zonga thil thlir har to viau ani Vicki chu kidnap ni thealana wangin an chenai na po chuan Hnuchhui tu chuan an mi le sa te zinga ina lo om chil tur anin ruat ngala ama shoi bo tu ten tlan na sum phutinemo thil dang eng poron soi turin an in chu non kol hlau thea chu tiang thil chu thlengani chuan anule pate ka tanga dong chong mai lovin an ron phone lai nge lo om ven du ani ti chuan le an be se ngein an phone chu aron ral maya an ruwa manang takin Hnuchhui tu chu misual olo ngai thlave tur chuan anin buat sai ngala Vicki chung ten phone an la chia chu misual o zong alo ni lo an chung te mun danga mi nan chan chin an ron ngai ven lek hi lo nia a hole ta vek mai an nuwa po chu tiang phone call chu an dong mai le ngala an mani ron ngai sakna chu di te me ma se ninom le boi thlak lama te po kal ta lek maya chuta an be saber kidnap tu te call la chu aron thleng thei der mai boxi lo Vicki nule pa te chuan om ngai nan sha to lo ani bera eng zata tam poron phut ma se ati dan kong anan ngai to don te lul nen thomeng manron nei lo le zel mai chuan an thla phan na ti zual lo theilova Hnuchhui tu te le mitlom ngai te kuta in nga top mai lo chu ti thei danga om talo ani police te hian na tho dan kal phung fel takan neya Pima County Sheriff te hian an du phot chuan an ni alien le changtlung zok rampum athunei na nei FBI te an pun thea an ni rampum huap khoi nai mo state kata khoi nai state danga kang kai mo ni lo chuan an mani thuin khoi state chunge mo thil thlenga anin rol ngai lova chu ti rol chuan kidnap case ang chi state Americana in tlan siat puyamo in ruk boy mom chuan an mani thu poin anin rol thei thung ani tuna kan Vicki case a hian Americanin an tlan bo pui nge ye ti fin fianeng malom lova
tin kidnap ani ngei ti pon la nem het chuang bok lova a mai ro chu a chui tu ber pima county sheriff department de chuan tloma la lovin a bo nu ni nia FBI te puina chu an vadil taroi maya FBI lampo chuan naman mo thlak bi ka ni tian lo sha thiam ve ngala ti chuan FBI Tucson Field Officer Thoklai Special Agent Larry Becklia aron tir phei ve tangal ani po a hriat chin ala tlem ri khop mai kar tlan muang dewan soi bak chu han zel din dan vak pola shabik chuang lova chu ti rualin nungdama hmule an lein be sei chuan che thoi ngai to tia ero anin thurual khop mai FBI de chuan Arizona State chung mai nilo US rampuma po thu nei nan nei wangin thlapo muang le zuala Vicki chu himdam taka hmule le theanin be sei viau ani chuti lai chuan command center lampo an lo mai big lo mitpuin an ron call theina tur phone number an chop chu are jing mal hlea call lo dong tu de tan po do thengai viau mai seita kangin mi zong in an ngai ven ti thenia tin ral khata changa lo khongai ve em ringot chu du tok mai lovin changkai na enga matal nei ven tum chau ani bera thil ho deuh po bozon na ta na changkai pal takin tin an ron soi supereng maya chung kara chuan wang thuang devaron phone tok la bolo alo dong song tu de dan chuan do thengai rem hlea loin thada pal zevinemo an mut te lo of pal zeu ta se chuti lai tak chuan an nga fak phone call poimo tak pakhat chu local si se an malak na chu a chuan op vek thea chu wang chuan Manchester United Transfer News ti te Mizoram kongchia ti velte ngai ven palo chan mai chini lo ril ruin hong le phur taka kol zong an lo don sonangai ani a mai ro chu tinga phone call sang chuang te me mai an don nu po chuan han chui thui tlak deuh tur thuan dong hlei theilova ma sen be dong du chuang lo nau panga changa tar thlengin uluk lile do thei takin an lo chang zela ti chuan tai mak na le do theina chuan ara tha chua ve don tange nge nin alang phone pakhat poimo mel zethi an dong ve tanol maya aron call tu chuan Tucson khopi shopping mall dor pakhata an nau pangbo ni theom chu nu pakhat ne na mu thuron report lol maya chu vele aron call tu chu an command center lama chuan arang lamaron kal ngal turin an tia ani po chu thilman mo thlak ani ti shenaron kal ve ngal boka ti chuan forensic sketch artist nen chang dunin chu mi mu chu a melom dan te anan ziak chuak ta ani a soidan manga chuan chu nau pang mu chu Vicki nen chuan anin an mel viau maya a soi tu nu nen chuan anin ngai na vak lo em mani chu ti thei turin an mel a hlim lowang reng hlenin a soi bok a soi tu chu mingo meichia nulian lam samsei lukhum khum hinia tois dor pakhata lutin ti lungoi tum niom takin tois lei saka amana pek don chuan pars pa ngai ponilo lekha envelope atangin poisa phora tin chu shopping mall mi tho dor dang pakhat ming chuan na paper bag khai bok chu ta tois an leidun zo chuan ei tur chung changa in nial bor chungin anin kai liam ta nin a soyani chu nau pang chu Vicki lo ni ta se a soidana chang chuan a soi tu chuan tin na tum le engema zongin a tilem lo nin alanga ngai ruat na mai maya chuan tuemo a fa chan toemo fa takemo in fa nga kol luya tumani te anan ring dewa chu tinga lo ni hlau chuan tlemin base na chu a sang le deu chu ti rualin FBI special agent Larry Becklia ve thung chuan chu tiang ngai dan chu a pom ve thak lova ani ngai dana chuan nau pangruk bo no atuk lokami zong mu thei tura bazar vela han shoi kwal chu awom ang lo lu lai lutuk ati ve tlat ani Vicki nu pdb point chu tiang mel shed lo chu afanu chuan a zui ringot don lo ti hoi takin a lo soi ve boka ma se a shoi tu chu a mel shed lo ni lovin a shed sa a nel zok tak polo ni ve thei thova chu wang chuan engai dan ma chu nol ngot thei ala ni lo ti chuan mithiam tenan mirin leman zia chu kengin
Vicki tiom na veng vela chuan an kal kual pui le ta chu thalak chu tunge ni hrian phek zon le ta top mai ani ma se chu po chuan an beidun na ati zual tinga ni ringot maya tu ma chu nu nen chuan an vainang reuh ve han ti thei pon om tlat lo chutia a bona bor vela an beidon ta ga chuan ama niom takan muna dor lama khan phein chulama chuan an zot ko le ta top maya an mirin lalin paper beka khaya in ziak dor ming chu jong chuakin a ngak tu te chu an milem zia chuan an entira vani thlak deuh main chu dor ngak tu pakhat chuan chu nu chu mu ngei thu lo soi thei ta hlau mai tin milema an zia tel lo lukhum khum ti thlengin lo soi tel nge nge a ma se tunge ni ti lampang chu an mani dor tu pakhat ve mai ani wangin atan shet Ngaihnawm lova an regular customer ani lo ti bak chu a shetam lo khop mai Hnuchhuina re chuan thei topin ma han la ve bok ma se ma son na zuang hlei thei meu lova Vicki bo thu chuan kho chung ti zong zong lua fai vek toni bera tu tar lokhom tu te po a shakim le sha thuk ni tumin an lo phi ve sek boka chu ti lai chuan Hnuchhuina re chuan Vicki nu le pa te chu a cheber thleng the an ni ti hril mai train an shatoa be se na diglowin siam rengai chuan ani na dik takin hril mai kha pom shom deuh ma se an dik zokin an hria ani ti chuan Vicki chung den hena chuan an din mun dik tak le be se na an nei thlem sot zia te chu tlang taka hrilin an du lo ber po ma chon thei tur lo in buat sei lo ka chul thu te an hril ta chu tiang thu chu atuar tu te tan thulo mom le don son no mani mol lo anu debi phei chuan ril rumu mal po pu thei lo ani bera tui tlamangang chuan bu pol pon bane an lo tiang devin a marin dan pakhatom ama poina oi chialo fau tak tuina mo lo ru bo niang ti te chu han be sei thar le ruma a hnu loka ring lo le a aladamarin tlat na nei hnu loka arwangan mu thuron seidon tlata hriat na te nei le a arru fim hlei thei to lo ani an hun ton shom lutuka wang chuan minute khat po dar kar tluk zetin area huna liam tampo le an chan sa chetel tel tian shevereng mai si an din mun chu shom tak hi ni ringot to mai investigator chuan mundang chu kan dap kim thokhat to viawatin Vicki room chu ending ve shim an dil le a anu chuan a pindana chuan a hruai luta thil sang an endik nuwa Hnuchhuina re chuan a bung ro then khat a sam khui a lukham le a khum pha te an la an thil ti dan chuan tol thi na ri manam riawin a hreto le ngala chu te reng chuan an nu na hun ton shom ber an mang me ani chu ti lai chuan command center lamin thu thar poimo zitan dong le tanol mai mi pakhat hian shopping mall an suspect me chileman zia chu lo muvea chu nuang deuh chu kar dum khalin Vicki bona bulmaya chuan munin aronin soi vele talak maya Vicki niom tak nau pangpo phur nia soin a kar khalpo Monte Carlo dum nin a soi boka ma se chu bak chu han soi zui tur a hrele lem chuang lova chu ti tak chuan man son pui le tari chuang lo ani command center lama chuan thu hre tuan nei chikim khop maya chung zinga pakhat chu nau pangkum thummi ani mau mai chu nau pang chu anui na ron kalpui wanga enge soidu nei ten lo zo chuan chung nu fa te chu Vicki thil sakoran hmuna ep chia khosan lo nia Vicki bolai vel tak khan nau pang chu kota in fiama anui na lu san lok hlanin an pia deuh kong sira thil sakor sendang khal me chenau pangi kar pakhatina sutlunin anu hnena chuan alo soya kar tang chuan nu lian deuh mai samsei hi ron chuakin me chenau pang chu ron kai thova a kar chunga chuan hruai lutin an tlan liam tanin a soyani chu nau pang te chuan Vicki hruai bo ni lai tak chu lo mufu tinani mel ta viau maya tin nulian tak samsei na hruai atile shopping mall anu pakhat samsei le nau pangan mudun te pokha ain mil chho viau bok chu nau pang hne na chuan nau pang su tu kar chu engang nge tin an zot le a
TV motor in tlan siek na an khal thinang adum nin a soi le maya chu a soi thiam ve dan ni mela chu po chu rol thar panin kar tlan muang dewan munen khan ain mil le viau bok ani nu chui de chuan thu hriat thar chu chui zui ngei thain an hreta ti chuan Vicki thir sakoran charna mun chu mu mai le hriat chua bel tur om be seina nen an vatlo thale ta ani amun ma chu uluk takin anan en thale ta ti chuan le amma an lo ngai poimo lem lo thil pakhatin an mitala tatlat mai dak bom in hun na thir ban chu tlemin alo dam dewa anu ma thara hle boka chu Vicki su tu motorina sutna ni theyangem ti zona an nei ril ruta dewa ti chuan uluk takin adam de ulai chu asan zong anan tea alo niam mangreng hlea kartam zok chu ni se chu ai sanga chuan khuar om takania a mutu te soi kar khan niam tak chi ti nen chuan ain mil le viau ani ti chuan police le FBI te chu an command center a kal khomin an mi kom to te zingai mo an mani ngei point kar khan niam chi California plate mang soi la nemo mui mo ne no mem ti chu luk takin anan in zot chuak le ta pakhat chuan soi tur lo nei ta chat mai le chu pa chuan mi pakhat Sam Hall anti Vicki bona Bullock School pakhata an gym instructor ne na changa thu hriat an soi chuaka a soi dan chuan Vicki boni chu nulama khan an school tola nau pangin fiam vel chu vila chu ti lai chuan an school bulkonga chuan California number plate mang kar dum khan niam chi muang changin ron tlana a driver chuan nau pangin fiam vel chu luk fe hian a thlir kwal vela a khosak dana chuan rin hlelna enge mo nei wangin zirtir tu pa chuan lo en uluk hle ni home chu kar khal tu chu palian lam samsei tak le khabe mul nei hi nia a mela tang chuan ngai that lo nei nga mo tak hi nei tlat maya ma se eng em thleng zui lovin muang changin a tlan liam vele maya a mai ro chu rin hlelna nei wangin a motor number chu lo chin chia kiau mai hi lo nia chu za chu nu chui tu tan zuan zok na thamanita chu ti rol chuan an thu hriat thar chu lomom viau ma se an mirin hlel lo nei to le an hriat to chin chu aron chok por thar le ta deuh tlat maya rol thar panin kar tlan muang takan hmute nau pam pakatin Vicki thir sakor ningei tur su tu kar ti te Vicki bona bula dak bom hun na ban tau dam tu kar le tuna zirtir du pain kar number lo chin che te chu ain mil thokhat viawa ma se karin thir sakor su thlulai lo mutu nau pangkhan kar changaron chuak chu meichia nulian deuh samsei nia soilain zirtir tu paina mu kar khal tu chu mi pasam sei khabe mul nei ni na soi vele tlat boxi tin shopping mall nu pakhat le nau pang pakhat Vicki niom takan mu te kha eng tin nge ni tang thil chu alain nerem thei chi alo ani chu ti rolin ngai rot na manga han sui zom don chuan nau pangin thir sakor su thlu tu mu kha zirtir tu paina mu tho kha nianga asama se wangin nau pangkhan me cheni tura lo ngai ve top te poni thei boka chu tiang alo ni chuan a in nerem thlap dona tin shopping mall nu pakhat le nau pangan mu kha chu midang dayan nianga an lo ring hlel ve satlia mai te poni thei bokang eng poni se chu kar chu number tanga chui chu ta na chuan tu motor nge tu nge khal tu chu ti te po she ta har don lova chu an namasa ber tur ni poina langta ani ti chuan a car number lo chin chia tu hne na tang chuan a number chu anan lta mun puilama thon ngalin lo chui tur anin ruat ngala ma se tun la yangin thiam na la sang lova motor number chui ringot po chu ti maya zo thei alani lo chu ti chung chuan ani ni na chu a zo le ta der maya chu chen nau pang te chin hriat lova bo ta chu dama mule be se na a chau tak zet to a bo ni chher tela ani thumna September ni som pakwa kumsan zakwa somriat palia chuan nu pakhathi a fa nau pang shoi bokin command center lama chuan aron lang le hlol maya ani chuan
anin varanda tang ngein afapa po misolin ruk bawan tum tiron seile tarup mai misol po chu a hmunai vai hle ni turani a soidan chuan an varanda washing machine in suwa abul maya afapa chu in fiama chu tia in suwa boimol molai chuan nu pakhat hiron kala afapa chu thlemin pomaron tum ringot mai ni ome investigator chuan mola an meiserin hlelleman zia kha anan entir thuaya ma se chunu chuan afaparon pom tunu chu nilova hriat thu soya chu tirwal chuan a soi chiang o varangam lo thung ti chuan nu chhidra chuan rang takin chuan thudon chu anan bozi ngala ala tharlam boka an mirin hlel po chu har salu tuklovin thuron thlen tu te ina changa hlavak lova an varek chuak ta chat mai ani a mai ro chu an be se anga lo nio zong lo mai an mi vaman ve ngot chu an ve nga rol ban lo pakhat ril lama chiang chi lo hi lo nia poi khoi tum po ni lovin an fa pa chu lom ve ma moilo lampo ngai to thiam ve heklo alo pom satlia ve mai hi lo nia chu tiang rin hlel thila an man po chuan shom ti mel po pu chuang lo an be se na san to te lul nen nui za thlak lama te po kalta dewa in thlashung devin an nui tut ringot mai ani chumi chu an thanom khoveng te point an hriat chian ani wang le nau pang hroi bo ti vel chu aril ruina phalo shim ti chian nu chuan chu nu chui khong chu an ti top le ta ani an be se na lian ber chu kardum khan niam lam pang le khal tu chu ala ni ta zela enge mo chena number chuina chuan nga nuwa an nga le lem em report chuan dong veta an motorin hlel ber chu Los Angeles California lama cheng Frank Jarvis Atwood motorani ti an hret chuak theita ti chuan agent te chuan FBI mun pui lama chu pa chu an hmel hriat hnuaniam poi khoina danga te lo in nam hnoi toem ti te an zot ngal zunga an ni chuan an lo hret chiang ngang mai nau pang khoi khem thu boya le nau pang kidnap thu boya voi khat ve manalo ni toa tuna po parol mai chuakani ti tenen laman lo shevek mai hilo nia chu pa nge mai chu tuna an misual zon lai mek po hi ani rina harasatalo ti chuan Vicki bonus state Arizona FBI te chuan California lama an thopui te anan hriat tir ve ngal thuaya chu pa chen mun te chu lo zong chuaka a chulanga lo bo zui turin an han ti ta California lampo an lo cherang heavy khop mai an ina chuan vai voi ayarangin an lo va thleng phei ngal ani a mai ro chu chuan mason na le an thil hriat chhuat thar zong chu Vicki chung te chu an la hril ve du chi alova a hrat tuan tam chuan thu ze pa harba ka thu chiang alom lova be se na korong mai an siam sakang ti te an hlau ve bok ani FBI agent te Frank Jarvis Atwood chen na inan va thlen chuan anule patinen an cheng ho tian va hrangal maya ama Frank ber chu lo om lo thung apa chu army officer brigadier general pension lai hi lo ni le ngala an kal chan te an soi chuan ani po chuan alo tran lem hau lo maya an fa pa chu mi fel takani lo ti te lo zep shan lova an ni poin an lo mangan pui ve fo to thil ti sual nei phot chuan thu nei tu te la ka hum don mi alo ti te tlang takin alo soi ngal ani nu chui tu ten aum nan an zo chuan a mani ni thum kalta vel khan anin chu ron tlo zok nin asoya chu ta tang chuan kal na tur po soilovin arol bole tawang fanga khoi ange om ti pon shari lo nin apa chuan soi apa chu sipai bang ti taka a tong dan po aoyom ngal thup maya afa pa chu thup moi tum lo tak nin alang anu ve thung chuan a hoi hera le a tong dana afa pathawang chu hau ve deuh ti hriat theya ma se dem na tur pom big chongom lo ve chutia anu le pa te berin achinan shebig lo nianin soi tak sia chuan ti thei vakom le ta chuang lova an fa pa chuan ron kolemo aron hoimo ni chuan rang taka hriat tir ngal tur ngenin an hosan le ta phot ani an hosan nu darkar tampo ve main chumi te nu pa chuan phone call an dong tangeya
an fapa Frank ang ngei chu lo nia anu in phone lo lain Texas lama dai om thule an kar chiat thuron sein anu le pa te chu asiam na tur poisa ron deal ani anu chuan poisa chuan thon ngal tur thu sein anum na lai chu chiang takin azota an motor siam tir na workshop address chu azia thak nuwa phone chu ada zuya akal son lai takin an pa chuan anu pui address zia chu ngoi rengina copy thave ngala pona chuakin anin bulmaya van tlang telephone mangin FBI te aron phone ta mi amaya ti chuan afapom na mun chu chiang takin aron shilta ani che parem rem khop mai nu chui tu de po hun khora lovin an chele ngal sanga a khe sui tu berle tun an suspect omna di bok Arizona state lam tebe pop ngalin an mirin hlel ber Frank azo Texas lama thule a kar cheta wang workshop a mek thu te chu anan shila in thu nei na huam chung ni boka aman chu in ku taum toyatin an thlenchin le an ti tur chu an va shet tirta ani Arizona lam police te chu lo bozi ngalin chu workshop omna chu anan zong chuak ngal thuaya valu chil ngal pop lovin telephone mangin an va be ma sapota workshop nei tu te nena chuan anin biak na chuang ma sei chuak lo turin anan ti ma sate tea Frank chuan thurwal puya neem ti te nau pangemo ruangemo ni thei om phura neem ti te aral thoma kengem ti te anan zota an suspect chu telephone bul maya om lo hlau boka film khuro varangai lo hlau workshop nei tu chuan Frank chu a thian panen chawan nia no pangemo ruangemo midang shim chu mu turanom lo nin asoya tin aral thom lam chu sei chian theilo thuina lo chang bok ani Texas investigator chuan ama man tura an ron phei ngal tur thu shilin apa ngai theyang beralom turle chhon lam siama theyang rei lo chel khomwang turin an tia ti chuan Frank man tur chuan asiruk lain an thok chuak ta ani chuti lai chuan an thlenchin chu Vicki chungten shet tir ve ngalangem ti chungchanga nu chui tu de chu an lo committee ve mek boka suspect an nei to chu pa man tur chuan Texas lama an tho puiten kalmek ti te lo shilta se an suspect chu lo ni le mi lo ta se an lungai na bel cha tu mai ni theyangem ti ten ngai tua chuti rol chuan investigator de chunga be se na sang tak nein chanchin thalam don an line be se vereng laya chu tiang news lian tham lu tu khan zep tla chu thil dik ni nan shetchi boxi lo chungai dan paniom te chu an buk ton zak nuwa an malak na kalmek shet tir ve chu thain an shet azoka ma se asoi dan tura po film khuralangai tho mai rin hlel chun nei ngeya adik ngei pon ring chuti rol chuan tuna an suspect omna hmuna hian an fanu chu om velo ti te thiam takle an thin ti thong lo theng ber turin an shil tlangta nakina chanchin tharlamarin hlelmana ni thun mu huna polo chiai lo turin huluk takin an shil lok thlap ani Texas lama misolman turten workshop an vathlen phei chuan harsatna dangom lovin an mirin helber Frank Jarvis Atwood le achian pa James McDonald chu mi kidnap thu boya an vaman taphota an victim Vicki ro mu tura lom chonglo kidnap thu boya po chuan pu thlu na khop evidence alom chi chonglova an victim chu arwang talan muni lo phei chuan eng thu boya ma thiam lo chantir na khop fin fiana om don lo ani anin man fel chuan a case nei tu ber Arizona state laman vashet tir ngala heta hi chuan athim zong thil thlir nge chul na chenom to an mi bo Vicki chu thito anganga in tol tha thu boi chui mai thain an shetoa chu wang chuan Arizona lam po chuan thu zot fia turin homicide detective Gary Damer sa bokha anon tir phe vele tangal ani anin kom tir phata changin Frank chuan an puna chu aphangala an zona zong chang du lo ma se Vicki bolai vel chuan Tucson khopui le che vela chuan om ngei ti phalova a bo na bullok pa ka chuan chumini chuan a thian panin an kal ngeya tlaidar thum vela damdoi rui tur zogina chuak ni in soin dar nga vela let le nin ain soya
awa chua hun dar kar ni chunga hun mandan chip cherero a soidu mia lova naupang bo thua chuan in nam hnoilo nia soin atang na rem viau ani arualan man ve a thian pa James po chuan Frank a soyang tho chu a soi vea an panin tlai dar thum vel thleng pa ka chuan anom dun ti soin anin hnial buai zuya chumi nu dar thum vela Frank chu dam doi zong turin ain khal chuak wangwanga dar nga vela ron let letin a thian pa Frank thu sei chu anem hit ve bok ani a mai ro chu Frank a soi velo thil poimo taka soi tel ta thunga chutia dar kar ni vela wa chua wang nu Frank a ron le chuan athom no le kuta te thisena kai nuala achem te a po thisena kai nual bok nin a soi ta tlat mai eng ti dana chu tiang thisen chu kai mai nge ti han zo chuan awa dor ber rui hlo zor pa nen chuan in ti thiam lova avit tamai nin Frank chu ain soi ni ome ta son khopui an thian kop dang te po an zot chuak nuala atam ber chu om mun nget po nei lova wak ro lai mai chin nia aro pui pol po motor manga nu son mai thei trailer an tia khosan ni ber Vicki nu chuan an fanu chu mi swalin rubawin an thada ni churin harala ti hlea me chia tuemo fa ot lutukina rubawanga a fa angin duat takin alo en koloniang ti chu la be serenga ma sere tiala a be sene chu a tham ral don tia lang chiang ta tel mai an thon thu top na hlimom takalo be se chin chu be se ngam chi ni tolo ti nu chui du thil mu chho tangin a chiang ta tlat ani nu chui du chuan Tucson khopuya Frank ta thian dun khosak na thin mun te chu fangkolin an mi mu theyang ang te chu thuan zot fia zela chung zinga chuan mi pani hian Frank ka chuan hriat thule a hma de lokin an hnena hun enga ma chena khosak thun lo soi hlau maya Vicki bozan ngei po khan an hnena riak ti soin a thom hnuathi sen kai te po chun mu vea a kaina sat ema wangin pai mai turin an lo ti hial ani ome nu chidre chuan search warrant kengin chung mi te khosak na trailer chu anan dap ngala rei pon dap main towel pakhat tisen niom tak kai de nuai hi an mungal pang mai tin mei chaman chi sam khui pakhat hian mu boka chung an thil mu chote chu en dik turin an lata ma se an du ber Frank ka thom noemo a chem te mo po chu an mule ta chuang lo ani towel le sam khui chu forensic lamin uluk lut tukin anan en dik ta chu chuan eng kimaron ti chian vek thei be sein nu chui du de chuan an lo ngak ta thap maya a mai ro chu an en dik na result chu ron chuaka an be seng result ani le ta hau lo mai chung an evidence la khoma de chuan Vicki ne na han thlun zom thei thil pakhat man mu chuak le ta tlat lo maya nu chui du de chuan ngai na shalo takin an luan hiat ringot to mai ani midang an kom te point Frank ka chuan hriat thule Vicki bozana thisen kai nuai an mu thu chun lo sei ve boka ma se a boy thak lai ber chu thisen chu Vicki thisen nge nie ti fin fianan nei thei tlat lo maya tin Vicki bo thua chuan in nam hnoi rengem tia po eng ma evidence in ngana tlakan la mu chuak thei chuang lo ani lelam zong ngai to chuan rui hlo zor pakhat vit anga in soi po chu alo diga ve thei tho boka ma se avi hun le Vicki bo hun in nang ful tukte dar thum le dar lin kara kalna le hun man dana soi chian du mi lo dana te ama chuno pang khwai khem le mi kidnap case lo tang reng to ani na te chuan atirin hlelom em boxi chu tiang chuan phel chak deuh si phel ngam che boxi lo phel turin pakhatin signal lo mu zeu ni in rasi konfi ngam che boxi lo wang devin atlang velan khap kwal ringot mai ni chutia fin fiana tur thil chiang fek fokan ngai to mek lai chuan ngai dan tharon piang le ta Vicki ru bonana kar chu mangani phochuan a motor chunga chuan evidence eng motal mu chu thenin be sei thar le ta ti chuan uluk bon tuar turul tukin a kar chung chu anan en dik le ta chara ma se
an duang thil reng an mu chua bil le ta chuang lo mai ro chu khodang hoisan zain re lai takin kar chung ni lo kar po na zok an mit latak thilan mu fu ta hlau mai Franka kar bam para chuan thil rang thar lamang reng deuh hi lo ma chuta chuan rong sendang lampang hi kai boka ma naupang pakhatin thir sakora chuang mai chenau pang pakhat motorina sulaya munia soinen khan in mil theidona hriatna an nei ta deuh ani ti chuan Vicki thir sakor rong chu tlem ziat thlain uluk em in ahun laia thiam na sang berber nen Franka motor bam parrong kai nen chuan an khai khin ta asiam na chemical atangte arong ni phung le akai dan te uluk satli alo zet an zir chian hnuwa Vicki thir sakor rong khok nge ni tian fin fia theita chu mai ala nilova Vicki thir sakora chuan rang alo vele chi boka chuta rong kai chu lain Franka karbam parrong nen chuan an khai khin vele chu po chu alo in ang le chi ani chu tiang chuan tlemin masol na chuan nei chho veta zela thir sakor rong Franka motora kaya Franka motor rong thir sakora kai ve thunga anin sungei ti chu phat rual ani talo Franka chuan a motora Vicki ronga kai ngot dan chu shil fiangai na shabi khlol lova mita mutuan lo ombok nen an khe suila in nam neina nei lo hul hual anga hanin soi chu au purom ta tral viau maya lo supal poni se an nuwa hun pandan tal soi chiang thei se chuan thu shanania engma shil fiana tur dot kazin taknial po nei lo dana in nam neina nei ngei tia chiang ta viau ani chuti rwal chuan nu chui tu de du tu samal kim thei chuang lo Franka chu kidnap thu buai mai nilovin Vicki tha thu buai por ngei turan ngaya ma se a that ngei ti fin fiana om thei tlat lo maya Frankan Vicki a that ti chiang tur chuan Vicki chu thingei ti tal fin fiar chula chu tur chuan arwang pon la mu chuak chuang bok silwa ama hlapa hanin pon tir mai te po cha gom rum toa ma se tharum manga in nor chiam chu kal phung dikani bok silo Tucson khomi pui tela chu rin hlel mana ni thun an hria chuan an thin rim a so sang na samaya an thin rim chan ber po nau pang khoi khem khe saman to chu te ol sam taka chuat tir lo ni le chu hriat thiam harasan ti hlea a poizia po Vicki chu an mule ta nianga in thu nei tu te chu an dem na samai an ngai dana chuan chu tiang hur sual na case tang te chu courtin na taka ashaman lo beisea ma se atan masak trum khan au kiltele le lamu kilte in beremin shemna ne bzok an lo tlak niam pui ti thuthar the dar tu te kal tlangin an shele vek sia chu chuan mi pui ti thin ur em maya dan chuan kan fate hum zo lo ni tin thu nei tu te dem na auri aring hem viau ani mi pui thin rim chuan shemna na zok pek phutin kong an zo ta lui maya Franka chu shemna na tak pek baka nau pang chunga poi khoi ching te chunga shemna na zok lekani theinan an dan man lai po siam chadan phut boka ti lui na kongzo esu ten mingan lamdon wanga kongzo mai nilovin chanem ngai na tak nen thu nei tu te beng thlen tir du na tak thin lungpuin kongan zo ani nu chui tu de chu tu bole do lungin kar omang devan nita achan po engang point mi pui chuan norma se Vicki ruang talan mulo chuan Franka chu tol tha thua thiam lo chan tir the ni don lo tian chianga kidnap thu boy ringot ani chuan mi pui be seang shemnan pe thei don lo ti la thil chiang sa ni boxi lelama mi pui norna na takoma lelama an victim ruang emo evidence chatok tak mu thei boxi lovina nom me kania andin muni a om lo viau ani Franka chuan Arizona lama lak let lowa an man na mun Texas state tu boy chungai to mai turin ngen na a theluta ma se poi khoina chu Arizona state po na kang kai ngei ti fin fianai mo Vicki chu state po na phur chuange ni ti fin fianai mom lo wangin Arizona nge ro rel na chu kal pui turani tin thutlu na siamani ta ti chuan November thla Vicki bo changa thlani na
ven him na khau tak nen Frank chu Arizona laman phur pheita ani December ni thum kum sang zakwa somriat palia Frank Atwood chu Vicki kidnap thu boya chuan court a hruai nia asam sei hnuang te po tan toin ain met 5 wanga sut ne na rezai to boka a shelo tan phe chuan poi khoi tua in ukil te po ang zok ma to ani harin lok ang ngein Vicki bo thua chuan in nam noina nei lo thu sein beile ta thlang zuya chuti ni chuan court kal phung angin ti tur chula tam don hlea investigator le prosecutor le chuan tharuk lai po ngai mai thei ti Vicki nu le paten an shil chuan harian tingat ngat hlea rorel na hlen chuak tur chuan chung chen ngai tura pon lo ruat chia lo ma se court rorel na chu kum thum zeta lain hnuk nok chodon tian shelo zok ani mi puilama changan norna ana sata wangle an boruak vela wang chuan thutluk diglo siam pala hlawma lai takaro rela ni theinan anin court na mun chu Tucson atang chuan Phoenix lama in son turin just chuan thutluk na ala siam le te tea chu tinga ti fel tur neu ti fel ni chung chuan thali don chu avele mandera ma se a reina chu nu chui tu tan mal som na aron chang ve ta thung April ni som pani kumsa zakwa somriat panga zinga chuan Tucson khopui mar thlang lam dai pon dewa nu pakati awi nen exar lain an kala chu tingan kalai chuan kong sir maya mishing luru lo le drang chu a mutsuak ta hlol maya chu vele police shed tir ngalin anni po muna chuan an lo thleng chop chil ve ngal ani chu thu chu a ma kum chan vekal ta vela Vicki bo thu chui tu de po chuan an lo sha ve thuaya an luru char chu puitling luru tur chuan a te deuh tian hriat phei chuan an benga verzual le luru an charna che vel zau tok tak chu tlo po theilo turin an khar ping ngal veka ru ro le evidence dang zong turin anin buat sai ta ngal ani mi zani chuang in chulai mun mel som ni bial vel chu mayom haulo turin an dap tangat ngata ru ro enge mo zat an mu chua bel zelbok ram saten an lo pudar to ni na langa enge mo zat chu mu turom lovin ariral to ni mel ru ro te chula son ngal mai lovin om na munan chin chia thlapa an muna mun nge a chuan uluk takin thlan la zel boka chutiang taka ulluka an be wang chuan hun po hekang reng viawa nikata darkar som pani zet thogin ninga zetan be nuan zo fil theita ti chuan chu an thil mu chu de chu evidence da thana tura siam lekhai pan khung sang thlia chung ipsom ni zet chu endik turin an lata ani endik tura ruro an lak zinga chuan khaberu pakhat hiatela chu bui ko hlui bula an muni nge vanei thak devin chu khaberua chuan a halo la tang hlau maya chu ta chang chuan Vicki Lynn Hoskinson-i nge ani tian fin fia theita ani arwang chiat to dan le ruro din mun velan zir chian na changin Vicki bo hun vel nen po khanin rem viawin rawng endik tu de chuan an shebok ani Vicki rura wan mu theyang ang chu a chung de chuan meni somthum kum sa zakwa somret panga an vui liam ta mi te lainat a hloem ema athina revial to nain a vuina chuan mi zanga chuang lai an telani Frank chung thurel chungero are ta hlea kumni nu sang zakwa somret pasari meni ria ta thutlu na ponin thitura chung thurel ani ta ani kodro ren la zo felani nu chuan Vicki nu debi poin politics lama beng khon thar hlea achan po nau pang chunga poi khoi tu te shremna na zok pek theina tur dan thar siama du wang ani afanu thina chu thlon lo se aladam lai de tan enge motelin mal som na thlen se ti chu adu thu samania alu sun na le ri runat na po chu malak na chuan a chok zang khai hlea pola ten mangin an be na chuan ra tha chuak dan siam chat aom pha ta nual rengani Frank chu ti hlum tura ti ni ma se chu ti maya ti rup theini chuang lo kum som thum chuang zet ti hlum lovin atang tarenga hemi chung hian English subject a bachelor degree zawa literature master degree nei man bok chu baka nupuya neya lekhabu paruklai ziakin panga ti chuak man boka tin
Greek Orthodox Christian Church in Pain baptisma chang boka athi ni thlengin ati sol chu phangar ngara victim chungtela ka po thupa choinang chieng ma chak chuak lo police station ama phiar win evidence an siam chop nin a soi ve tlat ani kumsani somni pakat April thla thlen chuan dananga khinle na tur le thiam thu soi thena tur zong zong te a mangaral vek towa tlan chen na turam to chuang lovin athi hun tur ngak ta ti chuan meni thum kumsang ni somni pani khan athi ni tur chu ti chian nin junioriat kumsang ni somni pania ti hlum turati aloni ta ani athi dan tura po dam doi chiu hlum nge du borok lawm hi pathi ti athlang thea a thlan tak lo wangin chiu hlum turati ni ta atu soina nung bera chuan a hnena pathian thu hril tu hnena lom thu soi baka a theina zong zong min hmangai tu ka nupui du tak hnena lom thu ka soya ka thiante zong zong le ko kilte chunga lom thu ka soi apoi mo bera chuan hero rela dik lo tak manga chandam na min hmutir tu la li suwa Krista hnena lom thu ka soi lalpa chuan ka chunga zangai sela ka chunga zangai ro se tin thu cha nung a soi ani athi thu puang tu chuan ati hlumna chu tluang ta kalpui ni thu soya mu shom le han ta le po nei lova hadam taka mu hilang main aum nin a soi zingdar som le minit som paruka chia chia thi ti puan ania athi hian kum somruk paruk mi ni veto ani eng po ni se sual na hian ra tha chuangai lova thup thei chin ma se atop chu chet na ni thin tun dam chung le thi nu thlengin chu wangin Geronimo investigator chuan thil tha ti le midang tanamal somna ni tumtlat zogangu ole khati zong khatun chum Geronimo chanela crime video kan ti so thei chu aloni le ta Ngaihnawm in lo ti le nge kan be sei in za vain Tucson nuam choi tui mut tui mang tha le vek ule